heti khopian Jenny hi boy ve mahse a pasal anu chuan enga ma apui ngai lem lova amo nu pui ve ai chuan mi hausa ho kyanga tal velin an mani an tum chuan a boy ve em ringot ani given a chu zirna chun zom tura i wesa kal nulok chuan Jenny chuan nawa paile to ti a in shata a anun chu a shiom bel cha chiang kher mai anu la chuan alo an kum ve sik bok nen honal nal chu a chak ve thin nge yang mahse inti pachang luin an pa lo ho huna engkim chu felle vek turin alo ring ve top mai ani ti chuan Kevin po chu lo ho ve tangei boka anupuin nawa pel pai ti sha chuan lom ve hle mahse abial nu lui ne na nin hmule thu kha chu a sha ta hlau ker mai Jenny la chuan engkima in ring tok em in apasala kyanga a chuan eng ang popa shiom po paltlang a in huamani lelama Mary po chuan Kevin a fa chu lo pai ve thomaya mahse a fa pai na berin akal san dei boxi rilruna ta ko omin Kevin a theingil theinan midang te chu a han nei lop lopa mahse a pasal nen chuan anin nei rei lo kher mai in chen le vatin anau pai po chu a hring ve tangeya mahse anau shin la ya akyanga Kevin a thei lo chu a ril rutin a tu ber ani thathawani Kevin chu lo lang le in Mary nu tapa nen chuan an lo in bia a Kevin hiat Mary chu lo khonga in anu tapa nen a chuan Mary chu na tak tak lo tong khum to lo tur chuan awangen ve ngota mahse ami biak pa chuan athu soi chu alo ngai poimo lo kher mai lo haulet shepin mi chung ko in real bol dana lo in rol ve du su alo ti chang fak chu mai du tok lovin I lo in rol le ni chuan Mary ne na inin kar hi Jenny ne na ka soi vekang ti in alo lo vau shep zui lenai le acha nu chu an kal thina hmuna chuan vakal le in an chan pa pakhat te nen chuan thla an la ho vela lenai chuan acha nu beti chu achan thaberani ti entirnan rong te chuan bang chu a spray vel vak vaka mahse hetia an ti hnukla hi apa chuan ron hmulhlola aron hau ngal shepa fanu alo chuan ve em thinin hetiang khotlang ti ming che thei thil alo ti ve hi a she thiam thei thlot lovani hetia lenai a hautak shepa chuan beti chu alo lom ruviak maya ama thang kam vek ni in apa chon lena I chuti a khusalai chu nge se adu lo ni inan hon hu po chon Kevin chon lenai art supply zong te chu pai sak vekin art lam hoi lo dur adu zia al au chwa puya an pa fa chuan anin hauna sangei mai Jenny le art therate lo ho po chuan an chung te lo in hau chu an ron nang mana Jenny chuan engwanga in hau chiam nge an ni ti zot ngalin Kevin chuan chuna thil ton chu shil ngal mal mala afanu chuan art lam hoi lo sia du ti chu chiang takin a soi le bok mahse Jenny chuan apasal thutluk na chu apompui ve du tlatlova apasal chuan an fa te du zong le ni chak zong chu za sakse adu zong tlat thunga apasal chu hawin ipa ne na inin kar thatlo angkha nangle ifa ti in kar hi om ve se idu em ni anzir na man po ka tum vek thawalom ati ni mahse an hnulama Kevin chu anu chuan lo tran ve tlatin khati khat inu pui thu hnuaya om reng su ti te chuan lo fui por zoka Kevin a po chu in ngai toiletin atet lai apa in anuna control dan te chu amit thla lo lang zut zuta afa te nun dan le atet lai nun dan in anglo lut to ka wang chuan lungai viawin afa te nun chu athik ta hlau zok mai afa te chu apai na control anga control tuma piangin anu pui chuan an thlawanga lo hau tlat zel mai sitin ni Jenny chuan afa te chu pindana lo thut puin an thlawang hau zia te lo shil mat mala eng po ti ula in na thi ka phal lo ti in afa te chu atong thlamwan seu mai pindana chang a chwa po chuan Kevin chuan lo benge ya mahse in hau chun zom pui hau lovin katipal aron ti ol samjok ta etlat tin alaka alomna ti nan na kalome atile ringota kumkha le chen Jenin ha ta ka in chung en kol na man kha kalome ti chau chuan rul seng me ulo niang Jenny chu in ngai to rewin a traplet klok ringot Mary po chu nuam sa takin lo ompi khau lo damdoi te lo chuan amu hil thei ta der lo mai angola ve chu ani bere ni kha chu John chuan Kevin a din na bul chwa da bracelet lo tareng chu mu a mon hu chu anga tingang mai a han ngai to reu chuan Jenny ta ang che kha ani te she chuak ta wata mahse Kevin a han ko mu chuan ani chuan hlo thon nei le zep nei ang mai han bracelet chu la in ok thata daya akyanga po chon omrei du to lovina kalsan ta dai boka hemi wangyan John chu anga ye thalo viawa kha bracelet kha Jenny ta kha ani tak tak kem ti chanan Jenny chu awak munga ta chu ta le Jenny chu na bracelet chu alo bun nge mai si Kevin a kebula tla kha tu ta nge ni ta angle Kevin a chuan thil enge mu thup chu ani nge yang ti chu aringa ama ero chu Jenny sha chu du chuang lo aril runa da hlauti pu ani ve ang heti la hian Kevin chuan Mary bok chu alo va pan nai le in a hmaloka a ona pa ne na anin mu thu te chu shil ve a
anu chapai na lo tong khum dan te po shil vekin police a report mai tur chuan Mary chu a shila mahse Mary chuan thil iti kholo zual vekani chuan nangma khan itwarang ti in lo hau thunga amai ro chu chumi nu lok chuan anu chapa hne na chang phone call dungin vona arundung tamaya anu chapa chuan kapa rawi khom tur zong zong ka ikan se lo chuan beti hne na kevin ane na in kar ala sha lo zong zong ka shil vekang aron ti tamai Mary chu mengbial ko kin lo thona chuan a khat ngala in lampana in khal ho in aman ho luata ache swal palta ache swal thu chu hospital a chuan darwatin kevin po chon lo sheve thoya chuta ale anupuin alo clear verang ti po ngai to changlovin Mary chu awangai ven ngal ta vat mai amaya te chuan chulin adwat mel em mai le ngal jeni tan chon sha thiama wa har em apasal chon engwangin ye chu nu chu angai ven big em le ti chu in zotin achan omang chu angai to thiam ta ngala jeni ru chu na le in ake somveka mahse doctor ani nangin Mary nu na chantur chon thei to pachu angai si a apasal nen chuan Mary chu operation theater a chon an lu puita a lakina chon an thiam thil wang le wan nei wang liaw liawin Mary dit mun chu thalama a in langkai thei te shrama an tho huai mai amai ro chu kavina mela chon lungai na ala langyan zoklata Mary alai nat lot wang athin lungna chu a mela lo langin jeni po chon haimol si lo atan chon omdan thiama wa har em beti po chon anu chanchin chu lo sheve in ron ngai ven ve a kevin a mu ve le chon a chanchin chu sot ngalin anu ne na in kar chu ti top to tur chon angen ngal tu poka a chan chu kum kha le chen kha kevin a wang hian anu kharil ru na takin alo om to a tuna phe chon to swal rap thak taka tok to bok nen anot bel chu a phal lawani mahse kevin an achang don cha ti chon jenny te chu an lo lang vel hol maya kevin a chon ami zati danglam chopchilin doctor fel tak ang chon lo chong vela mahse alem chan chu jenny chon ngai poimo sakhau lovin beti chu akwa ta vong vong zoka anu che swal na awang a hlau thong vel tur chu shathiamin jenny khana khongai viawani ti chuan le nakina chuan apasal chu achalna hun chu nei veta amita tak chuan enin Mary chunga khatia achel vel chan kha zota a kevin chon lo phale na sange mai ingai koi mai mai ni kha ati lo le I phwa chu pani kha ati le ta che ka jenny chu lom lo kher mai man jang to khat Mary laka hiamin uire san to a tuna po angai angrang ila ni ti ro ti in han zot let ngata kevin la chuan chutiang ni se mani chhun chot lai ril ru ha mel de wa lo lan ti khang ka wangai venang chu te lo la ti zui jenny chuan apasal fin phakar zia chuman thiam to mama in alo bum na sa thin don ti chu achiang ta kwar maya jong kamin anial ne box si lo a in petru fan to pringot ti chuan in chung bo rak to tlu tuk chuningin pon na ma chon awa chuak thovinga arin lo takin pon na chuan beti le jon lo thudun chu amu ta lol mai mak chu ti hle ma se no pangpui soi lo chunga ril ru chha lo put vengot khadiki na she si lova beti pon shi oma tiang ti ringin in chung lama chon na chhopui ta dai zoka chuta chon anril ru ti thoven nan a aupui ta vak mai ani heti la yan kevin chon anwai che thok chu lo bia in Mary chu thata ka veng tur chon lo cha a chan chu anu pui na rin hel to wangin ama chu Mary chu ngai to via ma se an nai thei to miao si lova enge mo le ka thlenga ni chon mol pho ma don lutuklat jenny te po in chunga tanga lo chuk ve to in an han aw na saboka an thol hok mai jenny mut po pa ngai le vek to in betiril ru ha na po kyang wara tuna chon anu en kol thei turin a in ring ta et otto khop mai ama ero chu an rin lo lam de chungin anu chuan kan tu nei ta tlat mai aputi brain chu pangpar ne na lo lang hlol chu ni in ani hian afar nu hi hospital a mureng to ma se rawa ringot chuan alaron buaya beti ngei lu tuk chuan lo an kum shepin thil ngai khop chuan an om hiala amu ta fu ve che sin le o beti le apute te in kar hi John le Jenny te chuan chin fel tumin an shrai sang ta ve ve a John chuan brain chu thata kalo ti ti puin Jenny po chuan beti po chu thiam ang tok chuan lo beng dai ve a thei to pa an thlem ve ve nuwa nakina chuan anin kar chu an rem thei ta shramani hetia an boy nak nu hian kevin a chuan hun tha lo mulawin Mary chu aru ken lo vatlo ve a mi nan mu ang ti hlawin a in tuam phui veka Mary ruma tuk ver te po po na matang alan thei lo na na kar phui vek pokani Jenny chu lo lang le in anu ne chuan an lo thuduna anu ne na chuan kapa khan alir san reng chi khan engtin nge i machon ti in lo zota mahse anu pa in kar boy na chu ala zep tlat thung anu chuan ipa kha pasal thatak ni lo mahse itan chuan pa thatak ania sin ti achangin nupa ni chuan inrem dan sham ngai to acha a tor chilanga i sin atile a atu se wang chuan Jenny ngai to na po chu akal thui nge mai ka pasal kha ani lo na ka lo pu anyang a ti zonga ngai to in Mary ne chuan anin kar a re ta om chu aring phal le tangang lova ti chuan amut polo pa ngai le to buka ati tur ang chu ati le ta mop mopa
beti po chunga event rangin ama mai ariak tur te chu alo khongaya an in lamariak mai tur chuan som ta hial mai beti hi apasal fa ni ti chu hria se engtin nge ti angle ti chuan le in lama chuan ho in an in riak tur chuan beti po alu ta zan zan mai kevin chu alo ip choi choi ringot mahse tun rum chu beti hi akim ki deuh tat amma kha chon apa kha anu wangin ti shi om ve tum kha ni sia mahse tu na chong khatiang ril ru kha apu to tatlo Jenny chu mishing ril ru thatak ani ti shi to in aril ru chu tinat adu ta bik lawa in thlashung taka thu in cho an elai po chuan thilpoi a thlen tir palang ti hlawin a tho ta hiala zanri an gil zo chuan Jenny chuan lenai sam chu khuisak del dela betin an lu fasam in khuisak lai chalo mu ve in alo nui suk shiamalo ti bi kang ti hlawin Jenny chuan a kawwata asam chu khuisak ve ngala miril ru thatak ti taka beti sam khui pa chuan amalama thilpe ka pek wang khan lom thu te a han shil thale a athil pek chu a mu ve ma hot an ti bo wang chuan ngai dama dil pa boka ikut nu chu ka mu chak te reng mian ati lai te chuan beti chu shiom ti na hlir in lo khat to a o te chu a loi ru thei ha mai kha hun lai kha chuan anu ina ngai sak thawak lo bok nen apa kha a theina chen chena ril ru ha ta ka siama ti boi kha du china tlema tlema poi soi lo Jenny thindung chu ati na sak trep hialani kha tuna chuan aril ru siam felin anu chuan zialama pan huna Jenny te chung kolkata in tiar filin chu thati ta zokani beti chuan aril ru putmang chu amela alo tilang tam deuh nge ni Jenny chuan anu ngai to awanga lunga yamoti na ron thlem le vat to a inu chu thale mayang ti te chuan atong thlaman seu sewani nakina chuan engemaw siamin Jenny chu chokalama chile rekrek to anu chuan ron pan hnain tunlai hi ha rewa ha chol ve ri laka vadu ve aron ti ve te lo Jenny chuan dam takalo dong song ve main ni e tunla chu ka ha ve reng halo ti sam ve ata mahse aril ru chung rila chuan kivina le mere te inkar hi anu hian a chat pui ringin zo chhuada na ngai to reu reu mai mahse thiam te ka anu han zo po chuan anu chuan a fapa chu lo la chanin chu tiangin a rin om lo san lowang che halo ti daya engpo thleng don se nang te chu anu puinia idin huna nget ber don thawalom ala ti mak zui anu jong du dan wan chuan Jenny thin chu asa ut uta soile tur po she to lo chuan ngoi ringin a thut tlok tlok ringotani chutiang a rei fe thut nu chuan kevin a bon ron ngai ven ve devin a ip te tang chuan gift card ron phora hei hi mani bracelet ka leina pa kha min pe a ti in bracelet kha an ron deliver tlai da sia hei hi min pe a ati a Jenny mood off la tuk chu ron ti lo matum ve ngai ni tur ni nimasela Jenny chu athil pek wang chuan alom pa te chiam lova apasali pa hausa tang ni tur pona du shan pa lem lo present te pereng se du hek lo chu ai chuan nu pa in ngai tak ni a chung ko lim tak nei kha du ber jok si adu zong le aril ru putmang chu an pa chuan man thiam ve takmo aril ru ti thoven na le thil danga ngai to the nan Jenny chuan in chung te chu hanti fai le sok soka ati fai nuwa afanu pindana chuan lutin games te chu a khel pui le to velani hati lai vel ya John aril ru ha chuan a chanu lili chu lova mu in Kevin arin hlel dan te chu a lo shil ve a bracelet chwada tla mu thu le rin hlel om taka Kevin a khosak dan te chu a shil ta veka Jenny ne na arin hlel na te hi a shil ngam bok si lo lili ne na chuan ti dan ngai to pui tur chuan angen ta topa tin tlai khat Kevin a le meri te lo in kwala ya mu thu chu soi bokin anin kara chuan ri re to om nia ngai thu soi tel bok ama ero chu athil shil na nu ber lili ero chuan Kevin chu rin hlel ngai na she ve tat lo te takte kan ni lai changa in kom to kan nia chu tiang mi zia nei lo hatitlat merine anin kwa chan po kha pa boral wang anuk ul vel wang anyang ti in nupui nei to achu tiang ati lowang ingai kholo vel mai mai niang ti in jona chok chu apu le ti ti hlawani zinkara chon Kevin chon ati dan thin pa ngai angin coffee in siamalo tuma mahse Jenny chuan coffee aya marza di palo da sakngata thleng le bungbel man chin te po a omlo na mun tura alo son sak vek bok Kevin a chu che boin a thin po ur deuh thun to chu ta amuza te chu arong lo in anglo ti mule in Jenny ne na chuan minlo chin fel sak ve te ti na nge na mahse Jenny chuan chin fel sak nekin no chu ati tlake lui ta thwaya apasal hia main in ngai to ve mai to se adu to te po ni ma na apasal laka chuan thin urfiawin silaya ka lung mai te po du tarum rum hiana mahse chu tiang em ti thei tur mi ni si lo aril ru to lutuk chu jona kianga bok chuan in bun ruak le in ani po chona thiam ang ang in lo nem ve le a in ti thoveng turin lenai le beti te ne na chwa pui hial boka an chwana a chuan an hlim lo lawin chon engkim angai to fel sak veka lenai tan po rong te le sakin adu ang chona tal tir ve boka an chwa howan chuan Jenny po hlim ve le a lenai thil ti lai te chu ti pui ve velin an vai chuan anin lungrual vel ti hairua lovin dilen chuan an in kom hawani tlai lo ni a khuate lo thim ta ka chuan
John chuan anin lama awa thla thleng le thlapa mahse Jenny te chu an nel lo ti a hmela alang chiang hle Kevin chu lo chua ve in a chung te chu alo mok moi nai ve a mahse lo chua chan tak chu John a hmu wang ani zawk ma John hian anu pui le fa te a hnai riaw a sha in a thik em em a badin silin inin kara hian thil thalawa om palange ti in fiam tu ti tak deuh chuan awa chong kher bok John ala chu lo zam se du bik ei lovin ingai dan ang kha engma thleng kher lo ti in akal san tak maka